Tonsiat Lorkhom, collected by R.C. Apa. Durtlang Leimin Durtlang Hian Chiatikan to Khadvio Maya Leiminero kan neve zau zau renga Sangha Zakwa Songkwa Palikum Khanita in Kashia kan veng chuan chiat kan tok ve tlat maya hemitruma po hian leimin wanga chiat to kan nia are ve deuh to nen akum hi ka soi sual deuh mai thei ani ka chiangam chi alawa chumitruma chuan arwatui that kumani nen leimin hi atam em ema kan veng po chu leimin chu atam khop mai heti hunlai hian zirtir tu na thokin dortlanga chuan ka oma chumitruma kan veng leimin chu ko pangmin ania wanduai thak tak mai hian vai pakhat Bawngpula eizong Abdula chu adel pal hlau maya ama anlak chuameu hi chuan alo thi fel der to ni abong chophur te chu alo la phur reng mai ni ome ama hi asam lammi nia arwang po chu achung te omna lam asam lama chuan thon thak anita ni he thil thlen nuwa hian chulai konga kalte chuan Abdula tha chu an hmu thin thu chu an soi ta zau zau mai le motora kal theina hanilem lowa keya ramlama kan kalna thin konga nia alunem em shan lowa ma se zanama paltlang thin te chuan an hmu thu hi an soi le zau thina an soi ngun tak viawa chuan kei hetiang lam lo ngai ven le fia chak hrim hrim ta chuan zan khat chu fia ka tum ta ni fia tur chuan ka chuak ta chutianga kan veng leimin na lai ka thleng chu ka ngai bel wang ni mo abo ruak chu a hit deuh var mai ni hian ka hria zan chu alain tran don cheu mai nen ka tran hmun tur te chu siamin uluk tak chuan Abdula tha hmu nge tum chuan ka lo chang ta ni ka thungoi ran maya ka be sei ai chuan alo lang har riau mai le ngala angak tu ni chu rinai dei chuan alo ni nom du khop mai kain her se kringot mai ni zandar ko vela chuan thom chu ramlam tang chuan ron omin mu lo hlau tak chuan kalo bi kar maya karin lo tak mai hian kan khopa pahni lui kal holam chu an lo ni nek mai anni po chulai zone an ron thleng chu an trit mel viau maya man moang reng tak chuan an kal tlanga patling mewin chutiang em ema thla mai mai an han hlau mai chu kanui chu an ti zatun ang reng viau maya ngoi reng chuan kalo thlir liam ve tok mai ni chumi jana chuan dar khat thleng chu ka changa ma se engma chan chhuwa tur chu om chuang lova ka beidong chu dar khat vela chuan ka hole ta tok mai ni atuk zanama chuan chan le chu kala tum thowa mo ve nge chu ka tum viau mai ka mu ve hlawani chuan Abdula chu kalbo turati po ka tum ve viau mai ni atuka chuan amu tu te jinga pakhat chu ka mu thei ta hlau maya amu dan chu kalo zot tok maya ani po chuan min hril ve mai bok a hlau lem lo ni in ka hria po Abdula mu dan chu hetiang hian a soi ani karamwa kholamania sulai leimin nalai karon thlendo na chon puitling han thodap dap thom hi ka hria a chau mel viau maya kaum phak mai tura kai ngai lai chuan hmu tik chu om de lo maya leimin nalai ka pel chhuwa chuan chupa ka ma ha mel taka hei ha chho dap dap chu ka hnung lama chuan aron rile ta dai mai ni chu ka zu khoi thak chuan pu Abdula bong chophur tur chu alo nia leimin nalai taka khan aphur te chu ngatin a chor lai hi ka zuk mu ni pu Abdula thani ti hriain ti buai du lem lo chuan ka ho san ta ni tina soi ni chumi zana chuan a mutu te soi atang chuan ti dan chu thak ngain ka hria chu tiang tur chuan ka in ruah man ta ni khothim ma dewa chuan ka chuak le a leimin nalai vela chuan a kha tok hian ka kal tlang zau zau thina thui kal du lawin leimin lan theina to vela chuan dar kar chan ve vel te chole wangin leimin bok chu kapal tlang le thina ni chutiang chuan hoi som chuang lai ka tei kwal towa zan po arei ta viau mai dar som pakhat vel chu ani to ome thanglama tanga ka chho chuan patling chau mel taka hei hadap dabri chu ka hreta phur tak chuan hmu nge tum chuan man mu ang reng tak chuan ka chho hlok hlok maya ma se tuma chu ka phak thei de lowa
leimin na zon vel ka thlen chuan thawm chu a re dai zel mai ni ding khumuang tu lo chuan ka kal tlang chhota leimin na lai ka pel chho chu ka kal to na lama chuan ka thawm hriat ngai bok chu aron ri chuak le ta ka zu khoi le chuan pu Abdula ngei mai chu ka zuk mo ve ta ni chu bawng chaw lo phur luk lukin ka zuk mo lai chuan alo chawl don chi hi lo ni ya ka engken chuan ka chhun renga kal hnai du lovin a chhak lama tang chuan pu Abdul hetiang hianom to su I kalna tura chuan kal to ro naktu zana kalo kalanga I lo la chuan I bawng in le in khi kan thria don ania tia awin ka ho san ta ni thui vak lo ka kal hnuwa chuan ka zuk chhun lea alo tami alo maya keipo chu ka ho ve ta nga lani atu zana chuan pu Abdula chu ala le lo phia tur chuan ka kalta zantira tang chuan ka veile deuh chen maya ka ho wang khani mo chumi zana chuan dar ni thleng vel ngu chu ka changa ka mutalawani dar ni vela chuan ka ho santa atu zana chuan ngai thatnan tin ka zuk chang le ta chumi zana po chuan ka mu le ta chuang lo mulo bok chuan dar ni bor vela chuan ka ho le ta ni chuta tang chuan fia chu ka tum du ta lem lo wa a thawm hria le mu po chu anum ngai ta lo ni mo soi po chu ngai ta vak lo wa kan venga mi papa khatina a mu dan kabula soi hi kan ta lang vele reng renga nge ani phei hi chuan a betong nge nge ni a soi dan hian kan soi par mai nge ka thangen chuan thang dang te ka kam bela dua in kalo tui nge ni don ni ka tu mai chuan ka ho tlai dei maya khuwa chu a thim deuh chul to ti vela chuan ka thang kam na lai tang chuan ka ho ve chobani chu tianga karon kal zel chu pu Abdula del hlum tu leimin zon karon thlen dona khuan ari rum maya lei chu amin le moni tin man mo deuh zo chuan karon kal chho lok mai leimin chu alo ozong lo maya eng thom nge niang le tin ka kal tang tar ngot maya ka kal tang nuwa chuan ka hnung lama chuan hui ha anti deuh rap dabri hi ka hret hut maya ka zu khoi thak chuan Abdula chu leimin kan then fai tua khuan abong chopur nen lo chola lam sari vel bakin kan nain hlat lo ve e khaya tin ka zuk let lea pu Abdula chu I thi to sia engei ti ka zuk ti chuan ka bong te hanrina trama chozon sakan ngai lom tin min lo changa ka lo chok don che mi ka ti chuan angai lo arit lo ve anti deuh tlat maya ti boi lo zok chu tha hria in karon kal san ta ni thui po kala kalma chuan ka zuk hoi let lea ma se pu Abdula chu alo to reng lo mai ni chu karon ho ta wang mai ni tin a soi ve bok bukhai lian a thil ton kan soi tak mai in thuma tlem hi kan nei lo ka nge bukhai lina chanchin ka soi tur hi ama na soi ni lem lo wa ama hi chu boral to a fa pain ama hria rengna na meron thona nia apa thil ton apaina a hril chhon te aron ziaka mun maming le ti dang lam ngai lai nia ka hriat hi karon ti dang lam vele boka min hriat thiam ka be se ni miril rutina theizong handa tel hi kan hlau ber ania wangin hetianga kan lo ti dang lam thin po hi min hriat thiam kan be se ni e ama hi sapel mi taknin a chanchin po hi angai nom veu maya engpo ni se soi chole mop mai la kapa thil ton karon da ve do na min hril zong chu ka hrikim to lo na in ka hriat hi karon da do na ni midang nan soyang thawin mani to nangin karon da vele mai do na ni chung khat chu kan khoma lama hian ngal phusena tin thu chu athang chi maya ramwak mi tanana na chuan ka chu kan chak hlom nangiang mai thian pathum la in thurwalin ngal phusen omna nian soilam panga chuan zan hni lai riatum chuan kan chuak ta kan tumram kan thlen chuan buk te sa in tlai lama chuan ngal phusen hnu chu zong torin kan wak chuak ta hloma ma se chumi tlaya chuan kan wak zau viau na in ngal phusen hnu tu reng chu kan mu hau lo mai sapel thang hlir kan ni bok nen kan be ro chu ala dong chuang ho lo wa jingka lama chuan zon le tum chuan kan in ruam man ta ni zan lama chuan mai pui po cheplem lo hian buk tu la chuan mai chu kan chema ma taka chuan kan muta hlom zan reya chuan thom hian
min ti har ta thlat maya kan buk chung mua lampana engemon kan buk chung mua lampana engemoni hankal ri chhori that that chu ka hria zan thilani nen kanum zui du talem lowa mei chu chom thanok nukin kan mu le ta ni jinglam khabar ma dewa chuan chu thom bok chuan ron ti har le ta kan han ngai thak chuan amang tho chuan buk chaklama bok chuan thom chu anei chho le ta ni khabar chu anai to nen khawara lo lo bi phia chu kan ti ta zo ka mu hil to lem lo chuan khuwa chu kan ngak war ta ni khuwa war phel chuan ei chu kan rel zo fel der to zan lama kan thom hriat chu bi phia turin buk chaklama chuan kan chhota ngal phu sen hnu chu a chho zong le chuk zong hin lo om nuk maya voi nei thum lai kal na hnu ni na langa a hnu ma tang chuan aran chuk zong chu buk chak maya chuna to pa ron chuk zelin aron kal tlang ngam lo chu le chho le thin nia kan nga ya chui thwe ngai takin tin chote chu kan bar ma sa kan bar zowa chuan kan chui chhota ni a hnu lian bok nen a hnu chui chuan wam hle maya muali ve lai kan chui nuwa chuan chu sangal hnu chu chui zui tur om hau lo hian a bo hlom top mai ni zau deuh zawk uluk taka kan han zon ngial po chuan kan hmu zo ta hau lo mai ni chu mak ve deuh chu ni patling pathum sapel thang nir chuan khothim don thleng chuan kan han zong ngial na in kan hmu zo tlat lo mai ni beidong chuan khothim rual chuan kan le tange nge a zanria kan bar lai te chuan kan pathum chuan mak kan ti thu ngut chu kan in hril sek hlom mai ni chu zana chuan thomak tak mai hian chan laia chemran kai har le ta hlol maya zong rual an tam ti hria tak thom hi ni in kan buk bul vela chuan an ri chuwa chu maya sira nen chuan buk tuala chuan chuakin mei chu kan han chom al tha meya en tak deuh hnuwa po chuan chu tiang taka zong thom rina sa le beng cheng chu mu tur hi anom hau lo mai ni chu ka thian pa chuan kan riana hi kan thlang suala ang riau mai ka ti mu thei lo ho nen kanin beidon tlat mai he tiang chuan naktuk chu kan ho mai a hrang tina han soi char chara chuti lai vel po chuan thom chu ala reng mai kan silai chu kan tin kual na savio maya ka tola chu kan hmumiao bok si lo nen an thom a re thleng chuan kan tin kual thon hi hani ber maya chumi zan po chu kan mu man lo le vio maya kan ngal phu sen bei lai ngal phu sen ani mel tak lawa chuan atu ka chuan kan hole ta top mai ni tum khat dam doi tur sai sia kalak na ka thil ton hi ka han soi lenge kan fa te te lai te to thil theng ania ma se thil tang lam deuh hlek kan ton te hi chu thei ngil hi lo haran yang chu kala hre chiang viu maya kan milai ano sen lai nia sen tu thian atlak buak ve pal hlo maya sai siak chhum tu bol chu tha ti hria in sai siak la tur chan jing kar choi ma chuan kan chuak ta kan khuwa tang hlavak lawa chuan sai siak kung chu omin chuta mi la tur chuan ka kal ta ni a hmun ka thlen chuan alo chor no tha viau maya lamol molin kal zawa kal le mai ka han tum lai tak chuan o hi ka hreta tlat maya na tuar thom ni chuan ka hria ni ka thlang lam deuh tang lo chuak chu ni in tunge ni tin puya ngai nge ring chuan kan chuk thla ka chuk thla zel po chuan ka po thei de lo maya au lo chuana chu a in son thla ve zel mai bok ka kal thui tak te wa chuan ka ngai chu thata lo nen ka le chan le tangut mai ni ka sai siak lak na lai ka han thlen chuan thlai ri chu ka thlang lama chuan lo chuakin ai hla tial maya dam lo na an om ka hre lo nen mak chu ka ti hle maya ka ngai thalo chu kholama chuan man mo tak chuan ka le ta ma se kan khuwa chuan chu tiang dam lo chu tu ma an lo om lo wa tu thlai mo tak chu ani nge yanga ma se kan khomi le sa thla ai ro ani hau lo wa ni ka thian te bula ka han soi chuan kan kho thenoma kan thian pa te chung khuami pakhat chu kumsom nga bor vel chu chumi tu ka chuan alo boral hi alo ni ome a thla ai kalna lampang kha chumi te kholama chuan ani tlat maya chuta kan thian pa chung te thihna po chuan kan vakal ve ta nge ni kapa thil ton pakhat hi kan soi le nge hei po hi aman a soyang tho hian kan da chhong le mai nge
ni khat chu keima hian ram ka wa ka ngalpui than kin zet to mai hi ka kapa ka kap thulo tlat maya ma se ka ka phungi ti chu ka chiang viau mai thung ka ka laya omna ka ben chuan a thei po chu alo far nual mai a thei chu a far hne me ma wang chuan thui chu kal karing lo deuh nen silai mu te chu thun thalain ka sangal liam nu chu ka chui zui ta ni ka chui zui chu karinai chuan alo la kal thei dai maya ka chui mu bat tura kai ngai lai chuan a kal thui viau maya ka om phak lei thei me ulova kaloin chui tui deuh nge ni a tlai lo lam reng reng chu kalo ngai ven ho lo maya ka hoi chua me chuan khuwa chu alo tlai to viau mai ho san phot chu tha hria in ka chuina lama chuan ka le san le taringot mai ni khuwa po chu a thim chu ani chhun jom ngal mai nen mei chherte siam chopin ka kal le ta ni ka kal zel lai chuan engemoni hi kabul maya chuan man mo tak mai hian aron kal phei ri bor bor maya ka thang lok loka te chuan aron kal tlang ri phei rok rok mai a thom atang chuan ke pahni nei kal thom nge chu ni sia mak chu ka tiang reng khop maya vashit vela niang ti don chuna thom chu alian viau mai bok si tunge nei ka han ti chuan ka kalna lam tura chuan ri phei rok rokin a thom chu are tamak maya keipo chu ka kal phei ve zela thui vak lo ka kal chuan thisen thang rim hian ka hnar chu a ver tlat maya ka sangal liam thisen farim vel chu ka hrimai maya ka ngaya ka kal zela thui po kala kal ma chuan ka hnung lama tang chuan miron su ta chor mai ni chu ka tlu thel chu ni e nung lam chu ka hoi ngal wata ma seng ma chu ka mu chuang bok si lo wa minran su tu chu alian vak lo nen sawa zana chazong chi vel an ni chu ringin ka kal le tamaya ka silai chu ka buan de uran to mai ni thui po ka kal le ma chuan ka chaklama chuan note han trap ngai ngai thom chu ka hreta thut maya ka phu ve zok thei mai ke tu hur vel an omani nge ringin ti buai ai chuan te in man mo zok chuan ka kal le ta man mo le zola ka kal chu ran rom zui khang lang ni chu ka ngai thei bik lo chuan ka silai chuan a tra rik na zon vel chu kan rin ka ve ta dok maya ke te ozong chu an lo ni lo an chiar ta huai mai le thingkung te chu atlu auro aru angal mai nen haram huai an ni nge ni ti hria in arang theyang ber chuan ken thiar phe hlim ta ngal ani ka kap ta kha an thin chuarim ve ani yang chu thui deuh chu ran zui nge nge ni heta miron zui an che dan hi han soi tel tai la atlanem kha chu ka tlan du bik lova man mo tak chuan ka kala miron vom zui trok maya keima takai ro chu mi vom fu lem lo thong a chiar hian an chiar nuai mai ni an thoma tang ringot chuan mi somni somnga rual vel an ni hial o me an rik na no pianga chuan thing chu atluau tuar mai bok chutiang chuan kan khuwa a hnai deuh thleng chuan kanin chhom ho chu hanita ber maya atuka chuan kan laina hnai le ka thian te som khomin ka sangal ka hnu chu kan chui le ta kan va hmuta mai renga amani ya khan klo chui thleng trep to lo ni ram huai ho chen na hnu mai ro engma hmu tur chu om hau lo thung thing tiak ri te kha atam te reng nen engma thing tiak chu kan hmu chuang de lawani pa ei sual wangim ni tuna karon soi tur hi khopa khata thil thleng mi na miron thona niya miron thon tu po hi mi sanga ni lowa atuar tu ta chung ko jinga mi nge ania a ming le khuairo tarlan du lo wangin karon ta dang lo mai don ani aron ta la nang hian kan ti dang lam tlem thi lo hi chu kan ta nang kim vek don ani kan khuwa hian in somruk vel chau tuna hian kan la oma kho thang mo ve tak chu kan ni in ka hria kan pung mo viau mai kan khuwa in kan e jon dan ber hi chu ram lama bole thlai chin vel hi hani deuh maya sarkar na thok hi chu pali chu hanum ve a chome po hi ram lama kan thar hi kan nei na sa berani kan tam lo na in kan in tawdel ve viau thung chuan ka hria ka thai thar te hi kan kho thenama chuan kan juk zuar chuak ve thina chung te chu kan sum hmunah ani deuh mai boka khuwa ate tang bokin mamo po tam lowa kanin dai ve zel maya me thla nia pawi thin tro hun lai ni in
pawi thin a tona sa hle maya kan zong na sa thin viau maya kho thena ma chuan keji khat cheng zain kan pe thina kan khuwa po chon chu tianga pawi thin tam tak chu kan ei ve na sa viau mai bok chung khat chu kanau nen chon pa chu kan zong ve ta kan hmu hnem ve viau maya kan hon konga chuan pawi thinang deuh mai pa hi kong sira chuna lo trowa kanau chuan chu pa chu potin akuang chu asin rat mai nen pawi thin ani lawang kha chu pai dai ro ka ti chuan aniang kanei chinang e tina ei damaya ei po ei tam lem lo apar atlang tlem chu a se thla a ei ani ani lo tak tak tin akami po chu a chhak le ta vek maya kan ho ta ni khuwa kan thlen ma dewa chuan kanau chuan apum chu ana deuh tho chu a soita khuwa kan thlen tre bawang chuan ka kan lui puya khuwa po kan thleng ve ta maya in kan thlen nuwa po chuan kanau chuan apum chu na la ti tlat maya ama ai ma na tho chu a soya in thiar tumna chuan a in thiar thei de lo maya a in thiar aron lut le chu chuata chu aron tlutop maya achil phuan chu atla ngal bor bor mai kan chung kwa chuan kan tre ngal that mai hlom khumlama chuan kan zon kai ta a khor deuh chur chur maya khati lai kha chuan dam doi lam thiam hrim hrim hi kan khuwa chuan an la om lo bani rei phe mai kain boi pui nuwa chuan kanau po chu amu hil pa ngai ang chuan amu ve ta alan dana chuan na nei mel po chu apu to lowa thlai chu po ei lo chuan amu hil tlang ta ngala apum na chuan ati chaw ve hle ni chu karing ani jinglam khoba don hnaya chuan aron har ta lol maya kanu te chuan ron kai thobin inaw hi abuai deuh tlat mai aron ti chuan kei po chu thobin amutna lama chuan ka phei ve ngal ani amutna ka ba thena kanau mel ka mu chu amak ka ti khop mai alo hoi a phuam mai ni chu amit meng te chu abuai tlat maya achung te po chu tu ma min hre to lowa hei hi tunge te kan zo kwal dan dan po chuan min chang lem lo chuan a hoi a hu mai ni aron har le tang chuan ala tong mi alowa atong te thleng chuan a thei ngil ta vek mo ti mai turani kanin boi pui viau nuwa chuan khuwa po aron var ta viau maya kapa chuan damdoi nama in zon mai thang tein thenrual tha te punin kan choi khama chuan damdoi lampan tum chuan kanin tang chuan kanin zon chuak ta ni hetianga kanin zon chuala hian kanau chu tui tak chuan amu hil le towa kan zon ti po chu a hriat hmel lo viau maya tlangwal somni chuang mai kan zon boka akal po kan kal sot viau maya khuwa tangpon kan kal thui ve to hle maya kumma selama kan khochul kanin zon thlen chuan kanau chu oron har thutin kan zon na tang chuan zuang thain hlone yang mai hian a hoi da uvut vut maya cholpui tuma kan handa niam chu ding thutin a tre wak mai ram hnoi kong omlo na lama chuan tlan ta dai maya a tre chel chul mai bok om da na tang chuan hlone hi ang viau maya keini ho po chuan kanum ve ngala ding tur chuan kanau tuar hlom mai bok ding ta lem lo chuan a tre ruai chung chuan a tlan chewak wak mai ni chu a tlan chang bok nen kongom sa tlan ang mai chu ni ber maya a thlau po chu kanin thlau chak viau maya kanin rei hnuwa phei chuan a rol po chu kan hre thei to lo pani a ke hniak vel tang chuan kan chui ta top maya amuan po chu kan muan pha viau maya lei chu anem ve to wangin a ke thlai ro lang chiang viau mai chumi mang chuan kan chui ve char chara leiru deuh laya chuan kanin zong le that thina kanau hnu po chu duang chuan kan chui chak thei lo ni ber maya chhun cho te chu bar phot rotin kanan bar le ria kan chu bar zawa chuan rei po cholo chuan kanau hnu chu kan chui le ta ni achang chuan mual so zong te chuna chuk le thin nen nu po kanin hlau lek thina ni tlak dona thleng po chuan kan lain chui mu zo lowa a hnu kan la mu zel wang chuan kan la chui zel ani ni tlak hnu a po chuan lain chui zelin a to pa chuan kanin chui mu thei ta hlo maya luya hian in chui lutin likama chuan a kelam tuya chiareng chung chuna lo muwa kanjuk en chian ma phei chuan a thi to mo kan ti man zo kani kanjuk en chian chuan alo la thi lo hlak maya a zona tur te chu kan han siam chop lea kan beng chen te reng nen a har chuang reng lowa ngai chu a thalo viau mai
han soilan la chu kain thlasung viau maya a zon na te kan pe nuwa chuan kan zon le ta ni a har chuang reng reng lo ani chu haram chin ria kan ni hloma wangin luya chuan in zon chhawin kholama chuan kan in zon le tle taringot maya zandar ko vela chuan khuwa chu kan in zon lut ta ni in kan han thleng chu kanu le pa chuan makan lo ti khop maya khuma kan mut nuwa po chuan ala har thei reng reng lo maya ma se a tho dan chu apa ngai ve ka wang chuan kan kai tho du lem lo wani kapa te po chu kalkonga kan thil ton chan chin te chu ka hril ta vek maya kanawa om dan chon ni po chu makan ti viau maya kapa chuan ram huai lam na tho te hi ani thei mai lo mo hati chuan ke ni ho po chuan kan lo ring ve deuh thu mani alo har le hun ngak chuan kan meng kar hlo mai ni in leng te po in zana rei ta ka chu min trin san ve ta kani te pahni chuan min men puin kan chung ko nen chuan kan meng thap maya kan ti ti cha vak lo hlom ni mo kan ngoi deuh thap mai ni kanau chuan cho chu ai lo rei viau to mai nen kalai nat viau maya jing lamdar thum vela chuan aron har le hlol mai le aron meng lian khop maya amit meng len dan chu thil mak kan ti zong tak kan han muwa kan meng zau ko ko kai ma hian alameng lian zok o me ama amit meng pa ngai po chu ang to lo zok ani a hoi kwal vel chuan a mel ria chu zong ni mo a hoi kwal vak vak maya tu ma chu min mu om po hin a lang lo wa kapa te chuan tong train han rot ta an rot chia chu tlan chua chu tum le ta ngal ke chuan lo man betin kapa chu mi lo pui ngal boka kan chel hne sha mani khuma chuan kan phuar bet ta tok maya mani thisen zom pui te nge mai che theilo ba han phuar chu mu chu a hreom du nge mai le ti chuan kan tong trai ta kan tong trai lai te chuan au chiam chiama kan thenom nai vai chungami te po chu ron tlan khomin kani chuan alo lu ta piang chu min tong trai pui tu chun lo ti zela an ron tong trai ve ngal zel boka kanau chu ram huai ti buai nge alo ni jing khowa rual vela chon tong trai na nen chuan kan hnot bo thei ta ni chute tang chon pa ngai takina mu hi la jinga chuan ni chua asan nuwa chuan ron harin a hoi herle amit meng theng chona pa ngai ta vek mai ni ke ni ho po chu min hrele vek towa kan lom tlang viu maya a thla hual nan tin kapa chuan kan vok chu tala khotlang chuan roi chu kan the ve ta ni mirwang le a thla mirwang mutu te hian an ming le khuwa ta lan an du lo wangin karon ta lang thei don lo wa he thil hi tlangwal pahnih thil ton ania arap om deuh na in ngai thlak se om tur lai deuh chu ka pai thung ani an soyang hian soi chole mop mop mai la tura kan thil soi tur hi hun la rei lo tak ami kha nia kan soi atangin tam tak chuan kan hriat sa po ka ring ma se ruang mutu te kan yangin shelo tam tak an lom don ti hriain he kan mi ruang mu le a thlain min ti buai chanchin hi karon ta lang don ani kan thian dun hian huai sen tak kan lem lowa zana phe chuan mani in ram hnuaiah hian kan kal ngai lo ve ve ani doi via ve ti lo chuan kan pahnih hi chuan zanlama po chawhme hi kan zong ve fo thina midang ero kan hruai ngai bik lem lo thung tum khat chu kan kho thenom te nena kan in rina luya hian zanlama chengkol khorle sanga kap hian kan kala lui kan thlen chuan khuwa po cho thim tran to chol khomwang lem lo chuan chengkol te chu kan han khor chhota sanga leng chua kan ka ba wang chuan kan kal sot lo viu maya muang chang chuan kan chho zela dar kar thum ve lai kan chhota ka chuan chengkol no somni ve le sanga ke zili ve lai chu kan man to ni kan chak hlavak lowa chuan kan lui kala kan cholna thin thlam chu omin chulai kan thlen hnuwa chuan tu tok chu kan tumani heng lai lui kuang vela phai om ho hi kan kho phai te le kho thenom te phai ani deuh vek maya kan cholna thin thlam po hi kan kho thenom pa thlam ni in ma se ma hi kan kho chuak thawani ya kan khuwa tang chuan a pem to thung thlam zon kan thlen chho ma chuan engri memoni hi aron nam deuh huk huk mai thliron tho chang chuan nam na viau mai zel le ngala arim chu a chhevei nen kan chil te chu kan chhak that maya tham zon kan thlen chuan
thlama chawl tur chuan kan chho ta ni thlam kan thlen hma deuh luka chuan thlam chhunga chuan engemawni han ri deuh that that hi kan hria kan hlau deuh chuan kan han ngai changa kan ding tari ani kan din lai chuan ron ri le that thatin engemaw hai rik thot thot ri hi ang viau maya in ti huai luin kan chol pho na thin alo ni nen kan han lut luya kan tum lo lutuk mai chu kan han hmuta thlam kan han lut kan han chhun kwal chuan thlam kila mi pakhat thi sen bon wai lo om chu kan va hmuta thut mai ni chu a thi to ti po chu om dana tang chuna hriat viau maya a thi sen chuak te chu a ro vek to maya ring mang khenga tre chung chuan kan zuang chuak le ta nga la tlan po chu kan tlan theilo a vain kan va kan deuh ber mai chuti na kalai chuan kan sira lui kama tang chuan aron aw taru aro mai nei chu patling na tuari dik tak mai hi niya aw ruai maya kan lampan chuan aron aw chho ni hian kan hria kan thei to ka chak chuan kan hona tur lam konga chuan kan le thla lui kan han kan tur tui kan han dai le chi atia chuan chak taka ron tlan thlang mai chuan tui chu aron dai ri thabuan buan mai ni chu kan hoi chho zoka mu kan nei lawa tlan ang tin kan thei tho ka chak chuan kan tlan chele ta ngal char char maya min zel ni chuan kan hria ni tui chu aron dai ri tha chuai maya ari chu kan hre thei veka ma se kan han hoilet po chuna ma chu kan mu thei de lawa ni chu kan hlau lu tuk chu kan zun te chu api thot thei ni kan ip man to lo hrim hi ni ber maya kan tlan zel ta ka chuan voi ni hi aron aw le ru maya ambak chu thom po chu a re zom ta ni a thom kan hria lo hnuah po chuan kan thei to ka chak chuan tlan zelin zanlai pel vela chuan khuwa chu kan tlan thleng ve ta ni khuwa kan thlen chuan kan in chu a hnai zawk nen kanina chuan kan lut ta tlanem chu kan tlan to bik lem lo kapa chu kan u nen chuan an ron thowa kapa bula chuan kan thil mu le ton chan chin chu kan hril ta ni kapa chuan chung te chu ngoi bo pui chi ni lo chu tin kan khotlang hruai tu te hril tur chuna zan chuna chuaka keni po chuan kan chengkol man le kan sangha man te chu kan lovin sema kapa lo hole chuan ka thian pa chu anin thleng chuna va thla le ta ni aron ke le hnuah chuan chaw te kha baro khotlang hruai tu ten zanina zukla kan ti chuan a hmutu in nia in kalve le nge ngai don ni aron ti chu ka hu phur viu maya ma se kan tam to don nen kal lo lam chu ka tum chuang bi khau lo wani khotlang hruai tu te chuan khowar hla to lo nen an zana chuai chuan war thiana chhuat tin chu tiang tur chuan kan in bua sai ta ni ma se chumi zana chuan kamu hil thei hau lawa zingkara chuan kan mi ruang hmula tur chuan kan chuak ta ni kan kho thenoma thlam nei tu te hna chuan zual ko chu anin tir boka thlam kan zuk thlen chuan kan mi hmu pa po chu zan lama kan hmu la ya hom dan ngai chu na lo ma kan kholam mel hriat ani lo wang chuan thlam chhuata chuan mu rem tirin puan chuan an khu tha kho thenom lam lo lan hun chu kan ngak ta ni kan kho thenom te chuan lui chu keini ain an hlat lo jok nen khotlanga an tlang wal rual chu anun thok thla dar kar khatvel kan nga hnuwa chon ron lang vein kan mi ruang hmu chu an khopa in thingzaya chhor thlamariak chu lo nia a thian pa nen an nia a thian pa chuan thatin atlan bo sana ni chuan ring hlom ani a chhor tu te in lama chuan lak phot chu tha tin keini po chuan an khothleng chuan kan han zon pui ve a ma se kan hlauna chu ala re lo nen voi khatma chu kapu ve hau lo thong ani